ole tun tum chu pasal tha lo lam deuh thlahrang thon tho kan chiar dona vanduaina thuahhnih thi VL Ruata ze ani a hetiang lam ngai na tu te ngai thla du te in lo omani chuan comment lama te ron soi zel ula chhiar zel dan kan ngai to tel bok don nia vanduaina thuahhnih zan khat chu ka u fa po pathum lai nei to chu an chung kwa in an lo lenga ti hrang hrang te vorin zan po kan meng rei ta phian mai kapa inaram wana athil ton mak ati te chu a soi sap sapa kil khata tanga lo ngai thlafe in mak po kalo ti ru ve hle hlom mai chuta ka u chuan o chu thian khar kharin athil ton chu a soi ve le ta keipo in ka beng chu ka chi uluk zwal hle ani tlangwal kumsom ni pathum mi kani a tleirol chwa atanga kungfulom mi le in lapa ve tak thin kani awangin exercise po kalana cha thin hle a mani po ka in ring tok ve viau malle mal chu soilo pahni pathum chin hi chu ka hu phur ngai lo tin cowboy ho hi ka ngai sang em ema an silai ka thiam zia te sumi pia lama an chem te vom thiam bik te phei chu ka muning theilo an thon thu ringot po voi tam ka chiar fo renga kanu pui nei ma kha ani a kan chung ko thil poi mo awangin ser chi pa kazina aidu tam lai ni nge nge min buai pui turin kapu fanu fel tak zami lo omrem chan lai ani hlau bok nen tluang takin ka thlen tuk chopma lama chuan ka ti tur te po chu kan ti fel thei hlau mai chung ko chang chiat lai ani a tlangwal chun kalani mai bok si nen rei cham ngot thei ni heklo ka thlen tuk la la chuan kan kholam tluang a chuan ka zopa ke thia te chu ka phale ngal ta thlap thlap mai ka vane siamin bu fai phur motor ka mu fu ta hlau maya ka lom zia mai chu poisa la kha ka nei lo chu thu shan min handi lo hlau te phei chu atlan le ma khan tong trai na ka man sak lo chawani e chingchi pa chuan chukin kan kholam kong ke akal ngai na chin ka thlengta sana kan ena dar thum le chan ve alo ni reng to mai le chingchi pa chuan ria mai te chu kan tum te ut na in ma se tlangwal in ring tok tak kani ve bok nen kal le phota khoma sabera tal ria chhole mai zok chu ka tum ta ani kan khwa chu ala hlavyawa kapole masak ber tur khwa aria tum chuan atlai chuan kaliam le ta thuaya chingchip ne dan inkar hi km som thum don lai le ngal hlau tur engma la ka she silo ka ngai varung thon ve deuh siami ngai to pa a sai sik rat rat chung chuan ka kalta zela thimhmul thleng ka kalnu chuan chingchip ram rilui bak lui chu ka thlengta tuite kan in khal khala chuta ka kal le na lam tura tang chuan chong ri deuh nak nak ka sheta ka siam kol chun ka chemte chu phoin kongsi ra chuan kan biru ngal dewa ma se dika ka shat le chia lawa wang chuan konglaya chuan kaloding ta zoka karin ange in tlangwal pathum chu min tok zong chuan an ron kala ama saberin khothim roi to a min muthut mai chu aphuna salu tukha ka inthiam lo le ling hial mai thla nei se zong thingbuk chung lama apok chho ngal nolang ka o thianin khongin kaldona kan ti a ama sabera ron kal chuan chingchi pa zwal ko wakal tur kan nia ti in min chang hal thwaya keila chuan enga timo kan ti le sham pe ka lom le chupa chuan min en he ho pa chuan khitilaya kan sak dewa khian purama fe ho thinga atlaluma ati tamaya kangoi ngal rau rawa sarthi ani boknen ka kalna lam tur karil ru ina chui zon ngal chumi terwala ching chip lama let le chuka du rum rum mai ma se ani ho po chuan doi min ti ka hlau wang le ka in rin tok na ti awang chuan kal chu ka tum lui ta thowa du ka thlan fu lo na ani ta reng ani ka thil ton tur te kha shelok ni ta ila chu ka let le chiang viau ome chung ho kal liam tur chuan min ron le hoi zak zak dana min ngai to aru ve deu ti te kha lo she thiami la o an zinga pakhatin lokir ve dai ro ati te kha lo zom ta hle le ila thatur kha ania le ti chuan an ni po an kal liam ta ke po ka chemte phoi in ring reng chung chuan ka beng tun sha pa zelin kal ka siam le ta
thui ang reng tak ka kal le nu chuan KM riat vel chau kalangai tu ang ti tur vel ka thleng ta chuta le kong sir lo eng deuh duai chu thlaron chuak ran tira chuan ka hmu thei ta a thisen thang rim te chu ka hai bik hau talo ma se ka infuya launa em po kala nei shan lo ti chuan an hlang siam na hnang dil var let pheng phung te chu mel zuk zuk pa chuan ka kal le ta a ma se chulai mun ka kalpel tan ti atangin ka hnung lama chuan thoma om ta tlat mai ka dinga ka chemte phoi pa chuan ka le hoi ngal engma ero ka hmulo ka shat swala ka pu a ma se ka pu luya ang jok tama ka kal le chia tia chuan angai te in thom ka shele ta tun tum chu ka tu khoma hit ta chuai mai le ka dingam talo ka kal chak le aron kal chaka ka buai ta kher mai lo fing tur vel min zui nu chuan thi le thi tiril rupu chungin ka chemte phoi pa chuan kan hoilet le a engma ka hmule chuang lo upa ten an soi chen chu ka she chuaka hetiang hi chu kan zak hnuaya tangin en le til a hmu thei an ti chu ma se ka en ngam lo tin kalma soro khai ti ila akalma sa a are mai chin an ti te po ka sha engma hmu lo le thom ringot mai po chu ka bengam to chuang hek lo ti chuan thom chuan min zui ta zela ka tu khum chu a hit tha chak nge mai ti ngai na dang om hek lo karil ru chuan kan tap chak ka ngai to a ka ngai vong ani ber mai ka ti ngai na shelo chuan chulai ram chu hal hlua mai te ka du rum hial mai mole min zui ta renga thade chho eng deuh rui nen a chi bai zual nge mai ril rumu mal lo tak kapu ani deuh ber to a in fui sau chung zela kalin khodai ka thleng don ta kading data thom pu ading ve rei kading lo te asin thui vak lo kan in zui le nu chuan kong sira di mun chu arita sal sala are ve ta sha mani chak taka kalin khochunga kaluta kapu aya te in chudar somrik dona ka thleng ve ta sha mani ka chemte kha mundang zonga ka thlaman pui china hemi chuma ero chemte ho avani te lul em ti ina soya ka u chu van duai ka ti in ka khongai hle mai ram huai le thavel lo viau ma ila ka chana ka da chuan ka khongai ve hle mai tha te hi an lo ve reng ani don hi ti nau pa chuan ka mut san ta daya akum tak chu ka soilang lo mai te ang tlangwal kum somni le pali lai ka lo ni ve ta reng mai thal khoro lai march thavel ani a vaule chwa puivul chu te tharo mezing muai te chuan hoivel po atinwam hle mai keila ram wachal ti soitur em ni lo ma ila ram hnuai ngai na le ram wa vel nuam timi ka lo ni ve bok nen satak phei chu kala kap tam lo hle nge ani khochunga ngai warung thon ve deuh te chu nei ma ila ramlam chuan kalung min len ri zok tlat mars thade po atia velai ani to nikhat chu kan khotlak lamram zuksi ngolam chu tlai ni tlak dona ka thlir dau dawa ngopui hnuaya zo warung riak tur ban kang lau tele vari ho hlua te chuan kalungan len ta em mai zuksi chu kan khwa atangani leng kal lai tur ma ni se thla awang lai chaudana la sa inan tlan le don na sa hian karing ve bok nen kapa chilai ulbundot sei reng rong le khol thun mu thanem takte ne naram wa chu ka chak ta em maya ti chuan zanre aite a hun don naya chuan kan in lam chu panin uswaya kan kho pasal thale sakap thebera kan soichin chu ka so mange ka thian te pani than puya le ram nga ka te ka som zo kang anni la in ama deuh tu atangin ram wak tur hian min som fo to bok nen ti in ka in ngai to pa nau nawa uswaya nen hian zuksi hi ama kumlam khan zinga tanga chofun nen chuakin kan chang to nge a hemi tum hian si a chuan engma chang chuak lo ma ila kan holama sakhi pachal akap hlawa kan hlo tling ta phian kha ani chutia ka ngai to lai chuan uswaya chu annu naw ne hun ani to ti ka sha chuak ta thuta somle chi a po ka ruat ta lo ti chuan ka thian te pani than puya le ram nga ka te chu zan lama som mai chu karil ruk ta zo ka ni zanra kan ki lai chuan kapa bula chuan kapa naktuk lam chu ka thian te an man rem chan chuan zuksi lama ram wa kan tum dewa kan ti a kapa po chuan in pe a thule
hei keila ram chhuah hi ka peita vak si lo buk nin sakhisa de po kan ei khat to a inwa hlawtling mial ma na ipuza wati aizol kal kha silai mu ka cha a an ron hon kha zan ina ilo lam ngal don nia ativi maya kapa in ka dil na aphalta ka chuan ka hlim ru hle mai tin silai mu alo cha bel le hlau bok nin kalom na po athwa ni ta hle nge nge kanula min ngai to anami alo ni ve bok nin zuksi te zong ahla si chuba ka soi se patam si in ngai to om tin apia lokalo nei kan kho chen om te ami so nikuma khan an thla ma in ok hlumin an mu ri ngot kha in du le dai na ya ram kal jok mai ru van nei don chuan ram hlakal kher pu angai hle nim adi ve mar mara ka farnu te pani ero in engma an soi ve lem lo chuti line ka pa chuan e khai chu tiang mai mai te zong a ho e mai tlangwalin ni to a doi sep na hi ne tum jok tur tum chuan a theite mai ania soi sep ti vel mai mai te chu soi du ilang chuan ke pon soi tur te chu ka nga mai alo tili a ke po in ka pa ngai dan chu ka pom mia doi zep deuh chuan thom mak tak tak hriat turan nga ti hi ka ngai dan ani a tin ram huai thla ti vel hian min ti buai vak lo mani po hian zan rei tak tak thleng hi ka wak fo thin ringa kanu hian min lo ngai to aviau thin ring ani kapa hi a hun lai chuan kan kho sakap theiber ani hial ome tin an hun lai kha chuan sa an la tam mai ba ka silai thani masa kha ani a dai hnai lok loka sa te kha an kap le mai thin ani tuna ero anar flam that lawa wang hian ramwa vel hi a theita vak lawa enge mo changin silai ka keng chhuak ve ti lawa chuan kan silai po hi arim lo hle ani ma se ka pa hian a silai hi a uluk em ema amu po hi tlem te anei ngai lo shim shim ama siam chop ringot po som vel le khol thun mu pui le 4.8 ti vel hi panga tal chu a kol tel reng thin bukani zanria kan ei kham nu chuan ka in siam bol mola kapa in min rem ti pui boka phur takin ka chuak ngala than pui ate in lam ka pan ngala anni po chon lo ei kham ve deuh cha chu lo ni in zantin kalu na anni bok nin min lo chaw au te viau lo tap chaka thut pa in thingpui chu ka in thlita than pui a po kabula ron thu in zanin chu pumwa ka te ina bot kan va pen le do nem ni arun thi a ke chuan apoi hle nim tidai la nak tuk lam chu zuksi kan va chang do nem ni ram nga ka som bukila kan ti a phur zong takalo ni bok nin apoi hle nim uzwalan kan silaya kol khazan in tlaya arun da a silai mu po kan nei tha alom ti ina phur ngal sur sur le mai chuti line than puya pa pazi ka chuan rema zuksi lama a omna point she do nem ni arun ti a ke chuan ama kuma ka kal to thu chuan kan lo chang ve thwai boka pazi ka po in ani tak chu thla awang lai chawa sajuk pon atlan thar nge yang in van nei mial mai theya sin ma se film khur hle ang cheu ati a than puya po in siam sok sok in kan chuak zui ngala pumwa ka te in lama ram nga ka chu alo kal le tho in kan ringa anin lampo kan pan talo tha pho eng to hle mai pumwa ka te kot thim la ya chuan kan han zunga chuti lain ram nga ka chu aron zai phei tara rada min ron mu chuan e rema naktuk chu ai zola kani te rwalin ka kal dona phei khok chu min thon mai la aron ti tamaya ke chuan ani chu mole nia arem chan phian don chu naktuk lam chu kan thian thumin zuksi wa changila kan lo ti sin de kan ti a ani po ina lo chak vengyang mai ma se zin an lo tum lak lo to bok nen ka thule mai do na mu chu o kalo ho huna kan kal le anga ati a keini po in te reng mai silai mu le bachi te iron hon che wanga kan la kal le don chawalom ti in pumwa ka te ina chuan bot pen turin kan lut ta hloma sumi zan chuan rei po kan pen talo ram nga ka man ve don lo ma se than puyanen chuan thule ro kan tum ve hau lo thung dar kwa vela kan ho a ram nga ka ero midang te nen an la in pen lak lo a kan ho san tari ani kan ho pa in than puyanen chuan puja mate ina chuan kan lut koi le a kapa in silai mu lo thon chu kan lamta a khol thun musari lai mai min lo hon hlau mai chu kalom ru veng veng to mai ani
rei po om lovin kan chuak le thuaya than puyanin po atuk chu e kham malama chuak tura inti in kan in mang tha ve ta zana kamut pa in ka ngai to na nawa kamit thla in zuksi chu sachitin mai katlan tir ema akama kan thian duna changin khol thun nge mai chuan zukchalte kan kap chin vela kaphur to lutuk chu mutpo kamu hlei thei lawani ber to zok zing ni chuak po apo tha ut kher mai keipo ma taka chuan thovin kamamu tur angte chu kala khom zung zunga kator slide ken tur po ala eng thale na chungin battery po asper kapai tel taboka zanni zanthum re atum kan ni bok nen kan tlange tur bu fai po ka ngal boka chuti lain kapa in silai ken tur chu oil te pe in alautify ve me boka kanula min ngai to ve de bok nen azing tho hlima tangin atum de bar thung kapa chuan kamu ipa chuan khol thun hlang som chu ada a chu mai ba kha uluk taka asiam chop musom ada tel boka ka silai mu pai tur po thaman pui tham te meu chu ani e kapa chuan boya ngal changemo sazuke mo ika don chuan khol thun mu pui kha imang don nia 4.8 tho hi chu nai de wa lo chuan arin tlak lovania anti a ka boy boka ka phur bok nen ka o e liam zung zung ringot mai ma taka chopo kan eya kanu in lung oi zan lo chuan cho chulian thatakin min phun boka kamamo tur ka keng kim to bok nen muang lovin ko chwa lam chu kapan ta ngala ko chwa chuan ka in ngata ka mezial chu tanin ka fop wanga rei po ka nga ma in than puya po aron lang chop chil ve ngal maya ti chuan kan kal zui ta ngala kan kalpa chuan kan ti zela kanin soi phur zel bok nen thlen thuai chu kan chak to ani chutiani leng kan kal hnu ni tlak ma deuh chuan zuksi chu kan thleng ta zuksi hi kan kho chen om teram chhunga om ani zok ma a akam vel hi kumni kalta khan an nei nge zuksi vel lai takhi chu nei tlak vak po a om lawa wangin an wat lawa akam vele ro an nei vek thungani zuksi hi sa hian an du ema ama kum achul hnu po hian sapon an tlan zui le ngal mai rengani keini thian dun po chu zuksi pia lam lo fing thum don lai hla a chuan kan in ngat ta daya kan mei eng le arim vel sa in chat lo nan kan ti ani tlang sam le japan hloten an lo bo deuh luk to thlamram to tak chu kan han thian fai mola chumi thlanga chang el na te chu la bokin kan thom thangal zung zung boka tuila athanga choi tura lo om thaphian le ngala reilawa kan du ang chuan kan siam felta khwa pola tlai em shan lawa kan chofun te chu phelin kan bar mola chumi zwa mezuk pa in kan silai te chu kan han en fel le a thanpuya po in silai mu chu aron pai ve chau mai reilawa kan in pe ta a torchlight nen silai mu thanem tak nen zuksi lam chu wachian tur chuan kan in ak chuak ta a thompo kan dim to hle ani chu vele chuan ngalrual kol bashali eng ilo be seite chu an om ngei ti shat takin an hnuthar tak te chu kan hmudeu renga ngal chang hnulian em mai po kan hmutel le bok thin an om hlalawang ti shat takin an hnu tela athar ema min ti phur zwal to hle ani thom dim takin zuksi chu kan hnai chho zela si kan thlen ma hawin sajuk hnuthar tak te po kan hmuta kan va phur dun to tak em sajuk hnuthar le sadang hnu om chek chuk te chuan kan lung phu po aterang hial to mai sajuk alawla om kan be sei deuh bok nen thom dim takin kan hnai chho zela ma se si kan han thlen chuan engsa ma kan hmutalo chuti rualin kan rin ange in sachitin mai chuan an lo tan le em to maya mitro pozen zin lo ti taka sachitin mai chuan an tlane moti turani sajuk hnulian zit vai po hian an lo dai chiknik nuk boka kan thian dun chuan kan han in ena kan phur dun hle to ani ti chuan si kam tua ka chuan chan na tur kan mela kumma sa aka chan na hlui khiang pui ona chuan ke kalon le a than puya ero akam le lama chon twal kung troi nuam dewa chuan alon ve thung
engsa emotak chan chhuah nge in be sei tak chuan ngoi rengin kan thutarana kan thian nun chuan kan in mu phareng nge a si po chiang takin kan mu thei ve ani tlai ni tlak don hnaya chuan chullu lama chuan sangal an ngek le thot thina kan si chan chu an ron pan mai be sein kan phur to viau mai ni po atla fel tu ang ti vela chuan kasir thlang lam dewa chuan thing aron ti tliak ta soka sajuk nge yani ringin kalung phu po ari dup to a ring ka tilek lek to zo hial ani kapa soi ange in khol thun mupui ka thun ran boka loka chuai mai chu ka chak zek to mai ani thom chu are wangwanga aron kal le chin afim khur hle ti po hairwal ani lo chuti lain sate naw deuh thom te po om ve reng boka ma se atira kan soilok to angin sajuk kha kan em ber ani ri tlat dariat alari lo dewang ti a chuan si chu aron nai ta viau maya chuti lain dum de tam zet mai hi si vela chuan an ron thlok ta chu a torchlight nen in ring takin ka thurana thanpuya po in a she chiang ve viawang si kam chu adai to hia lang ti vela chuan a om to ti ka sha a ma se a fai chin ani to ti ka sha ta wang chuan ka enta a si kam chu adai to hia lang ti vela chuan a om to ti ka sha ma se a fai chin ani to ti ka sha ta wang chuan ka enta a sajalian zet mai chu a loading runa ka silai chu kawin ka kap ta thruai mai ka karwal chuan oya ti thlat thian ka sheta makpo ka ti angreng viau na in ka shat swal mai tura ka nga yani thanpuya chuan atluem aron ti thuaya keipo chuan thanglama alum thla in ka sha ti in ka lon na atang chuan ka chuk thuaya ani po aron chuk ve ngal bok ka ka mun kan en chu thisen alo per pheng phunga ma se saza chu khonge om kan shet reng lo chu mai ani lo a hnu po kan muta hau lo athom omna kan shat thanglama chuan kan pong zon taringot maya engma mu le hnu mathar reng mu tur kan sheta hau lo kathil sha te kha ngai to neu na vin ka hlau shan lo na a mak chu ka tiru ve to viawani thanpuya chuan awa mak don vele naktuk jing lama emo kan zong mai do nim ni ati a keipo chuan nia ni mai jing enga chuan anu kan mumayang kalau ti ve wata kan let chho san le ta a karil rute te chuan kathil shat kha ka shat swala ni theilo khatiang kho pachiang kha engtin nge chanpa hian a shat velo zok le kati a engma chu ka soi chuak du big lova makti na le hlau na chuan min man deuh thlatin ka sha si atanga kan buk lampan kan tumlai chuan kan sir le lama chuan thomaron om le ta ka chanpa thanpuya chuan ke ain moutluk velin a hnai zok nge chutia thom kan ngai thlang reng lai chuan thanpuya chu a light le asilai chu met kopin a en ta a en kwal pupa a kap mai do ne mokati lai chuan a che ta thot mai rang takin kapan ngal thwaya enge ni kati a lawane ti shat taka la khur zoi pa chuan so laya son engi moni om anti chu keipo kamur deuh chuai ani ma se karil ru chu ti pau khawluin tuman lawang ti pa in silai kaw sanin chuan kan en kwal ve a engma phei chu kamulo na a nuam chu kawanti to lo tak em ka chan pa la chu akhura khur to mai si keila aruk takin ekvak kani bik to bok si lo engpo ni se kan buk lam chu pan phot a tha in ka sha a dule jing lama kan chang le mai donia buk lam pan phot mayang kan ti a amel omdan kha adik thei hau lo enge motak zonga munge ni ti ka sha chiang ani athil mu khachik takin ka zo du bik hau lawa ti chuan hun tin mai en kwal pup pa chuan buk lam chu kan pan ta a thala chu a eng viau to a kan ral panga chulpo vo mai te po chu alang chiang hle ani ngoi rengin kan kal dun zela kan buk kan thleng chep ti a chuan kan buk thlanga tui kan choina a chuan rideu bulbul chu kan shele ta hlau to sana ka lain a bel cha chiang ngei mai thanpuya chuan min ron le hoya a mela hlau na kha mu mai rwal ani lo ke chuan engma ni lawang khoi kan en chinange ti in kan kalma a keipo chu ka khur to na sa hle a
ma se ka in ti pau khau lui ani ka silai tin ko in kan en kwala chang el hung phena phezwai bak chu engma mu tur ka nei lo engma ani love sazo hur emo bak anni lawang an lo kal le chuan ka lo kap thuai to ang kan ti a thanpuya chuan min chang lem lo ma se kan thil ton te shep chuan ka thawa min man ve de utlat to a thla eng dul warui te le chhum kal le zut zut thin te nen chuan ka thla amwang bik hau to lawani buk kan thlenga me chu ka chem sok soka thlam chak ro thatak tak te chu kan to al hlua chutia ka to en ta ka chuan ka hlauna te po are ve devin ka sia thanpuya po in me bula ron thut pa in pon lam chu amel le de uzuk zuk thina rema zan ina hyang kan ho mai do nim ni lawa wanga khur ti ti chuan aron ti a ke chuan akhaya saliam kan nei kha ba ka tlangwal pani ve na fam chu thil mule ton em po kan nei lawa mi indoi zep min tilu tu ka ngasin chu ba ka zan ina kan thil sha te kha chu kan sha chwal mai mai te po anyang naktuk ni chwa ma devin kan chang le anga zukchal kan kap to nge yang kalauti wata engtin ma min chang lem lo kan bel ke na chuan thingpui tur chu ka chuanga chuta mezial te chanin enge zan in khan mu swali nei reng rengem ni kan ti zawa thanpuya chuan phok angreng taka min ron mel pa chuan ka mu swal ni thein ka shelo ka torchlight khan ka chhun fu em ani khatia thom omna lai kan en kha mishing ang tak si ruak ve ka om cherle lukol zet mai kha ko faila ya khan liking wak ang mai khan awak zot zota chuta aron hoilet khan min rap e mani a mel kha mutla ka bar pu a omlo akala kha athi nuanga mitpo pakhat ba ka nei lovin ka sha lauti sha tak chuan an ti a chan mai dan tur po ka shelo ma se a hlau zwal lo nan ti in engpo ni ang myang silai kan neya chempui kan nei boka tin pathian ring tu kan ni bokle ngala hlau tur ani hleinim kan ti ve takna in ke po athil soi chuan min chong ve hle thau mai thingpui te chu kan han in duna thingtwa tur lamla kan lo la fom nga lo bok nen buk twala mi thingi kan fom lo ka nge ti in light nen chuan ka chhuaka buk pia dewa thingro te chula in ka fom zung zunga chutia thing foma ka kun lai chuan thilrim chezet mai hi ka sha a kamalam kan en kwal le chuan thanpuya soi angcha mai chu khyang pui nu ngak lian zeta chuan alo lon zot zot mai ka wa han phu chiang te reng em ka au chuak lo chau chu ani mu she om hle ma se ka lai chuan ka chhun lo ngam chuang si lo khyang ku nga chuan lon zela abu ka chuan a lut ta ka tu khum chu hit chum chumin ka mul thi te chu ading mai ani lo atlubet vek to mai hian ka sha ani buk lama chuan thanpuya chuan rema mang ang ti sha takamin ko thom chu sha in ka har zoka rang taka tlan phei ngalin thanpui enge ni ka ti twara buk chung kan lut chu thirim chezet mai ka shat ange kha ka shele a kan me chem te pu alo dar ne noi mai light chuan kan en kwala thanpuya chu buk kil le lama amel ngai mel rengin alo thu a mel la chu adang vek le ngala amit po khap lek lawina mel ngai mel ngot mai adara chuan wanin ka soi nok noka chiana thanpui i harem ka ti vak vaka akhwa chu lo sikna samai chu lo ni tuite chuan atu khumte ka ti hu saknu pon a har thei ta si lo kamang chu ang tak zet tu ani engpo ni se ka hlawa wangin chi ai mai tur ka ni lo ti in ka in fu bol mola ka silai chu hu min khol thun mu chu ka thun boka mei chu ka chom thale tamol mola thanpuya ero mutna ka siam saka ka mutir taringot mai engtianga tur nge ti phu ka she thiam to meu lo chutia mei eng clear ka ngai to na ka kom neu lai chuan ka thian pa thanpuya mu chu aron tal ta vak mai le ti ngai na dang hek lo ka thei to pin ka boy puya ka chela ma se chak em mai le ngal chutia theilawa ka bo be thei sham lai chuan ka thian pa thanpuya chu chel ne rual lawa ron thu chhuakin me enga alu thlengmut chuan min mel runa amit sen room tele asampor phung mai te chuan min rap kher mai keipo che thotin ka person ngal nol nge chuta othum cher chhuai hian karam chunga in local veimo in chak lo don khop mai ti in min nui ta ngek mai ka hlaw lu tuk chu ka che thei lawani ber to
reivak lawa anui chu top thutin athu zoi le noka keipo in ka thian pa chu ka huai sen na som khom tak meu chuan ka buai pui ve le ngala chutia ka buai pui lai chuan atho arangin a khosik po asang hle ti ka she thei tuiten ka depa ka ko pa mul boka chuti lai na ron ta le vaka kan ria na buk bula chuan ka thian pa than puya onge mai chu aron ai tarwai mai le thale ram huai ti vel ko oilo le karin lo na te chu akyang chiang hle mai ka thian pa onge mai chu lau nei ti shat takin a ai tarwai renga keila ka kha achi in multhiding tura bar po ka nei meu to lo ka thian pa thla ai la chu si lama te chuan a ai phele ruaya kamang an zia le ka hlau zia chu na me na ni to lo chuti line ka ngai twana chuan ka pa thu soi alo langa thla ai reng chu ko lo chuan an thi chi na ti kha ka she chiang kher mai ma se ka thian pa thla ai ro mek po chu han ko turin chakna le huai sen na ka nei to thlot lawani bere karil ru chuan thil tam tak ka ngai to a ka thian thaber po chan ngam lo khopa do izip mo ka ni mi pa ka ni lom ni ti in ka in ngai to lungpuam ta ka hlau na chu thin rim na in aron wa lana chu ta zet zong thi chi na po ka nei to lo de ei ka mu pon ka vakap don ro em ti in ka silai kala a ka ipte puya ka silai mu zong le ka chem pui ak bokin ka light nen buk pona ka chuaka tungei ni heti takamin ti buai chule ingamani chuan ron inlan ta che kan ti tuara mun tin chu ka en kwala kan buk thlang lama ka thian pa thla ai tuar na lai a chuan tlang sam bon pukhia oma chuta chuan mihring ruang am ni om tak chu ka zuk muta ka silai chu tin kang zotin ka kap ngal ta dura thom po are hian are vong mai are le lutuk chu angai thathlak lo zok hia lani reipo arial lo ka chong kam kha an lo hote che ka nyang chu thilrim chetak mai chu ka shele a mun tin maya chang chuan thori de hul chu ka sheta sup mai a chen la na tua room thom ti hai rual ani lo ka silai mu chu thun le thuain a hnai lai chu ka en kwala ma se engma ka muta hau lo heti lai hiang ka thian pa thla ai po kha are ani thinrim na awang chuan ka ha chang ka thiala kan thian dun chuan kan vanduai ka ti hle ani thomak tak sha tur tam ma se an ma ni mu tur ero an si lo ka ti ngai na shelo chuan buk lam chu panin lu san le ka tum ta a chutia buk chung lu tura kan en kwal chu kan buk chunga chuan mi pakhat hi alo in khai the nula ka lai tina chun chiang boka a mel dang war puap mai le alei chwa tut te chuan min rap lu tuk chu ka che chuak ta thot mai buk pialama chuan ka tol chuang ngal dor boka ka hlau na bo to emo ka ti chu alo la bo ozong lo ti sha takin light on le tur po in ka khur hlak to ani chutia kan bu kongka thimbik rai mai chu thla eng hnuai changa thlir ranin ka ngai twa na po buai hle a ka thian pa la chunga si a han lu ngam lo chu thil dik ni in ka she si lo ka silai chu kan kaw le te a khur deuh hlak chung chuan ka lai chu anin kan en le ta ma se engma ka mu to mia lo ka thodeu huai theinia ka thian pa mu chu ngai twa devin ka lut thwaya lai chuan ka chun kwal pup boka than puya chu a khosika san e mawang chuan khur hlokin alo la mu chu alo ni chutia alu vel de sakle tuma tui vel ka zon lai chuan bang thlang lam chu kan ena chuta ka thil mul awang chuan ka van phule chiang tak em chang el na kara chuan mel chi bai em mai lukol zet le mai war vu mai chuan min lo mel run chu ni in akate la chu athi sung le ngala ka silai chuan ka tin zota kan met le chu apuak thei ta hau lo le ngal adang chu thlak le thoi tumin ka ipte pui a lai mi chu kan zin le ngal thwaya ma se ka phor thei mai lo ka silai mu phor tum chuan kan mel zoka ka phor le thwaya ka thun fel nuwa kan en le chuan engma ka mu to lo ka tukhum te chu hit chuai in ka shehial mai suti lain buk komvela thitur chal chang ni om tak thori bor ka shele ngala kan vanduaina chu a thuahhnih ka vanti to tak em thori bor chuan buk kong ka zona ron thleng ta ading ti po ka hai hau lo
chuta ka lai chuan ka en le ngamangem ti in ka in ngai to a ka silai kaw sa nen chuan tinin ka chhun le ta buk ko ta chuan thanpuya soi ang cha chu bok wakin kalam hoi chuan alo boka ka silai tin po akhur hlok hlok thei chuta ka mu lai nge in aril tla nuang mai chu ala ei le ta nga la ka tin zon nge zon lo po shelo chuan ka silai chu ka met puak le thruaya ka ka fu nge ni thanglama arak thlata ruai mai mei chu to bel tumin kan chom tha a chuti lain kan buk chu aron nging luaya ka thian pa mu chu atal le tawak wak mai le kan ra le si vela chuan ka thian pa mang ang chu a ai le tawak waka thanpuya onge mai chuan rema min chan ro ti te hian ka sia ka thian pa mang ang au thom chuan ka hlauna ata min ti har jok tatlat ka in se ru a ring tak chuan thian pa hlau reng su ka lo ka le ti pa in ka silai chu ka met puak dura thanpuya silai mu ka cham bel to boka ka chuak zui ngala ka thian pa ka khongai na chuan min hne to zok ani kama a chuan sai tiat po lo om se ma mia tumin ka thian pa orik na lam chu ka pan zela ring tak chuan nangni khan thla thwai ro ka hlau hleinem che u chana kabula local ro ka ti twara achang le ka silai chu ka kap le thwai thin boka thom po ala re launa in azia om ve sheta si kam vela chuan ka ve kwala enge mo ka mu zeu chu ka kap le thwai zel boka chutia re angreng tak ka ti hnuwa ka thian pa ori po are ta chuta ring leng longin chana kabula local la bu ka ikirang le nangni ho khan in lo ti buai le chuan ka kap li don chewania ti in ka in show sa a chuta thoma ron risal sala ka ke bulvel te chu vel thuak hian ka sia ka thian pa thla nge ni tura ka ngaya thian pa kal masaro le ke in hnung ka dalanga heng ho hian an ti buai to lawang che katia maktak main thom po chu ka ma akalta a keipo in ka zui ngala chuti line ka hnung lama chuan phun thom le rideu bulbul te chu ka hre chiang hle a achang le ka tu khum te hi aron tho khum le pup chinin ka sia ma se pi le putin thako ho line hoilet mi alo tur anti ka sia ta wang chuan ka hoilet du haulova tor har po ka ti hle mai buk kan thlen don chuan thom chuan min zui ani ma se buk kot kan thlen chuan thom chu are ta a ka ma thom ompo ka she to lo buk chung kan lut chu ka thian pa than pui chu tui takin alo muta sek mai apang kan deka akhosik po alo om to mi alo ka tho po aveng ta hwaya zing lamani to awangin ke po chuan mut po tum lem to lovin me ka chem al hlua bang ngengin ka thuta chota ma se ka chaw de vani nge turani kalo ching ve seka ram ar khwang ri chuan min ti harin kan hoi chuak chu khwa lo eng to hle mai ka thian pa ero alamutui hle thung ti chuan tuk thwan te chu karel zui ngala zan lama kan hun ton te chu ka ngai to aneu newa chuti lain than puya pu aron har veta e rema I tho to alot makti mel takamin en chung hian ron ti a chuta lo tho chuakin min ron pui ve ngala zan lam thil zong kha ashad vek thu te chu min shil ta a ke chuan chan mai dan tur po ka shelo min en zau pa chuan omlo la chu ka thingei don ani khang ho khan si a iron kal khan an hlau chi anyang min chwa ta a buk kan thlen ma deuh kha ka shele a abak chu ka she to lo atil a tuk chuan po dar sari ve la ein kan in siam mola kan hotanal nalani a thui dewa wangin karon Chhiartu rang deuh hleka ngai thak she om khop em chu ani lo tura ngai ila